Khimi hnam bo awmkhawmna Mizoram ah chuan eng emaw in va tih kual ve chiam thin ni. Zahthlak lutuk mai a a rawn ti a nui leh va rawn dah a BK a a nia. A kha chu a na a na deuh mah mah lo maw le an min comment dan ho te Ngaihtuah chuan a na a na miah lo a, a la na lo lutuk zawk a mahse hetiang em em a ka sawi dawn nih chuanin ih hei Mizoram hei mah ka ram ka lo ti ve a chuanin ah chutiangin hmuhchhitna chhan tur ka nei lo va, hmuhchhit anga min ngai a sawi chhiah anga min ngai a amaherawhchu Ih ka sawi chhe lo a ka hmu sit lo bawk a ah chutiang a nih avang chu helaia hnam bo awm khawmna Mizoram han tih kher kher kha chu ah a mawi a mawi ka va ti chiah lo e ka in ih ka ka thlawp lutuk ka pawm lutuk ih ka tih dawn chiam chuanin ih ka pawm chiah lo. Ka pawm chiah lo zawk a, mahsela i comment hi chu ngaihtuahna ti thui tu a ni a, Mizoram ho ina min comment na ngaihtuah chu a la na a la na lo lutuk, mahse keimah rilru angah chuan hemi ka video hi i rawn comment na ah hianin ah a fuh ang reng a, a tha ang reng a, amaherawhchu chu keimah mimal ang khawm chuan hnam bo awm khawmna Mizoram i rawn ti kher kher khi chu ah Mizoram hi ka lo inti nei tu ve ang reng nena ah ka sawi thui thei chiah lo a ni e, ka sawi thui thei chiah lo. A, ka sawi thui thei chiah lo mahsela han ngaihtuah chian chuan thil ni thei awm tak a nia maw mi fing deuh deuh in nih kha han ngaihtuah thui deuh teuh Mizoram tun hma Mizo tih a lo pian hma khan Mara e Hnamte Hmar Paihte Chhak khaw chhak chhuak tih vel eng nge eng nge la awm ang ral te khang zawng zawng ho kha lo awm khawm na a ni a khang zawng zawng ho kal khawm awm khawm na kha ram kha nia chuanin ih eng emaw zat kumah khan Mizo tih kha an din party a lo ding a khami hnu rei loh ah Mizo tih kha an rawn pawm tan chauh a awmzia takah chuan hnam bo awm khawm an ti kher kher kha chu aaa. Nia, kei ai fing leh kei ai zir laiin nia ah in pawm nge pawm lo Mizoram lam te khan in pawm nge pawm lo kha chu in chhan atan kan dah a, BK ah a rawn comment bawn ang reng khawp mai a, khami khimi hnam bo awm khawmna Mizoram ah chuan eng nge maw in va tih kual ve chen thin ni zahthlak lutuk mai a a rawn tih hi engtin nge in comment dawn kei chuanin. Ahh heti khawp min kawp min sawi chhe Mizoram hian min haw chung pawhin kei chuanin hei hi chu Mizoram ahh ka nihna angin ka la na tlat ka Wow wow helai comment hi zawnga Burma ve mai Burma ve mai mai si ka ten cheu ang tia a comment hmasak na chuanin Mizoram hi sawi chhe suh chutiang chutiang a rawn tia Mizoram a tawnga tapaka ka sawi chhiatna Thil reng reng hi mi sawi chhiat hi ka thiam lo. Thil a chhan leh a vang awm loh chuan sawina chhan tur hi a awm lo hrim hrim. Chuanin mi sawi chhia, mi rel kan tih te hi mi awm mai mai lai va rel ringawt te hi mi sawi chhia, mi va rel a ni tawp a. Chuanin zaithiam te an react a, an comment a, heng hi comment react a nia, sawisel a ni thei lo hrim hrim. Chuanin hemi issue ah pawh hianin chhan awm loin thu kan sawi lo. Chhan awm lovin thu kan sawi lo, ka sawi miah lo. Chutiang a tawnga ta paka Mizoram ka huat leh ka ka sawi chhe nai proof na tur i neih chuan mi rawn hmuh nghal langin ka sawi chhe ngai dawn lo. Ka naupang tet atang ka lo awm na ania Mizoram hi ka ram ka ti ve hmak a, a hran pahin ram dang ang pawh ka en thei lo, ka ram tiin ka en a, kan sei kan awm na a ni. Ka huatna chhan tur ka sawi chhelna chhan tur awm lo. Nimahsela hnam dang tawng hrang mawi keih zonah thlak A Tedim tawng te, Falam Halkha tawng te nen kan inthian a, heng ho hian Mizoram hi engtin nge an hmuh? An hmuh dan hi ka hre chiang lutuk a, Mizoram hi insiam thatna ngai chin, in in enfiah kan ngaihna chin a awm na chungah te chuanin ka rawn sawi thin zawk chauh a ni. Maw? Chhan awm lovin thu kan sawi lo a, chhan awm lovin mi kan rel ringawt lo. Mizoram ka sawi chhe ngai lo anga ka sawi chhe lo bawk, chhan awm lovin. Chu chu a hmasa ni sela. Chuanin zawnga Burma ve mai mai si ka ten che u a rawn ti a. Hei tak hi ni in rilru makna chu. Burma mi an nih phawt chuan i in ten a in hu a. Hetiang anga mi in comment, hetiang anga Burma mi hrim hrim in huatna vang hin alawm. Mizoram leh Burma tia hetianga issue inhnialna tamna chhan. Maw Mizoram Mizoram mi in ni a, Mizoram mi in nih hian eng nge vanram kai tawh anga in inngai in la chapo lutuk a, Mizoram mi ni lo tawh phawt chu ui cho anga in hmu a, Burma mi phei chu in hmu sit leh zual a, khami in hmuh sit khan eng nge tangkaina a neih? Inpumkhatna a ti dal thei a, inpumkhatna a ti chhiat phah. Burma mi tel lo in Burma tel lo hian in awm thei bik lo tih hi in pawm ula, chutiang bawk chu Mizoram tel lo hianin keini pawh hi hreawm kan ti ve tho a, kan in a ni kan ti ve leh mai a, in mamawh tawn vek kan nia, enge Burma mi an nih avanga in huat em em na chhan, hetiang a zawnga Burma ve mai mai in tih na chhan, zawnga Mizoram mi ve mai mai rawn ti cheu ti rawn ti cheu sela in duh dawn bik em? Tun hma atanga Burma in hmuh chhit zia hi a nasa lutuk a, chu chu unau khat inpumkhatna ti chhe thei tura thil a nih vangin a tha lo kan tih kan sawi ve, kan react ve, kan comment ve mai chu. Kan hruaitu ten zero eng tu pawl hrang hrang inpumkhatna an sawi lai nangni ho hian in hmuhsit a, in ti chhia chu chu kan sawi ni ve mai. Chhan awm loin kan.